Pu Duhana chu Atheist group pe lo awm ve reng a ni maw? Chu chauh a ni lo, hotupa hi Mizo tisa deuh deuh group ah pawh hian ka hmu thin. Tichuan mak deuh. Nia, group hi ka awm tam a, min sawi dik vek e. Mahse, TKP member tha tak ni chungin midangte harsatna hriat tak a, midangte tanpui theih tur an awm tak mialin tiin ka awm zawk alawm. Kan hotupa chu i lo leh ru zek a ni maw? Nula hmeltha deuh thlalak phei chu like leh comment te i hnutchhiah vek thei leh nghal a. Tunlai phei chu Facebook atanga hlawh neih kan intih hmuh a, like, comment leh followers neih tam kan duh theuh a, kan duh ang kha midangte pawhin an duh ve vek a. An Pathian thu pawhin miin i chunga an tih a i duh tur ang bawkin mi chungah pawh ti ve rawh tih a nih kha maw? Kan rin dan nen chuan lo inang lo hle mai, rawn bawl ho lo nei reng a nih chu.